thlawhna che chual chanchina ngai ven hlo ber kumsom chuanga liam hnuwa chui chua lova lawm zui tereng Malaysian flight MH370 zon na chu anthar thole don ta Malaysia sarkar thazar noya US company pakhat Ocean Infinity te chuan December ni somthuma tangin anzong thale dona tuntrum chu kan holzim so to viawe anti anin chordana hian thlawhna tla hi an hmu chuan Ocean Infinity hena hian Malaysia sarkar chuan dollar makta duai som sari apedona an mulawero chuan ni somnga panga chung tuifin riat monga anche tlatna sum engma an hlodon lo thunga he company hian choi belin huamin khovela thlawhna tlazinga ngaiven hloberle khoya nge tlak ti khovelin riata chak ngoi hi zon muantum ve rim nina langa Malaysia sarkar chuan tuntruma hian thlawhna tlak theina lai om ber bitumin kan zong don antia ama a ramsang huam zau takmaya zon be pui thlak an kalpui chia mangkha ani to don lowa zirchian na mangin azona lai tur hi nasatakin an lo sor jim to alonia he thlawhna hi kumsang ni le som pali march ni riat zandar som panhi le minute somli pakhata Malaysia khopui Kuala Lumpur atangin passenger zahni somni pasari le thlawhna hnathok mi som panhi te phurin Beijing laman pana an thlo chuatanga reilo te hnu Malaysian airspace an chuasana Vietnam airspace an lurualin an pilot Captain Zihari Ahmad Sa chuan good night Malaysian 370 tina soi chuaka hei hi biak po theya aom hnung berane hemin hnu loka hian anin biak po na khol pui radio signal an donale anpek chuana transponder chu ain nova olsam takin khoya nge nomti hi riat thei ani talowa anchin an riat thei hnung ber chu thlawhna thlo chuatanga minute somli na vel thleng ania hemin hnuah hian khoilam ngen pan ti riat thei ni mailo sipai radar mangin thlawhna hi akong zo tura tangina in herkwala Malaysia le Penang Island lama in herkwalin Indonesia bul Andaman lama kal zela chutatang chuan chhim lama in herin omna chin hi riatani talo ani kha thlawhna bo hi Malaysia Australia le China te chuan tuifin riat nuaya anjong ngala Indian Ocean chhim lam kilometer nuai khatle sing ni bial vel anjonga azonatan hian thlawhna le inmarsat satellite te automatica anin biak pona data te an manghe ngene kumthum chung zet azon be puyan thlak chunzomin khovela thlawhna bo zon na hau tak ber hanita zela dollar makta duai za somthum pakhat chuangot mai an senga mase he thlawhna hi mu tur alam theilo kumsang ni le som pasari January thla khan anol puya azon nan ti topa tuna azong le tu tur Ocean Infinity te hian kumsang ni le som pariat khan Malaysia ne na inrem siamin kan hmulo chuan poisa kan pe ka ngai lowang tiin anjong thale ngata tuin nuai kilometer nuai khat sing khat le sang ni bialan dapin an hlo chama meithla azon na hi anti to veleta hemikum July thla phek zali somgwa panga cha MH370 tlak dan report ti chuania chumian tarlan dan chuan thlawhna hian akong ni lowa zo hi ti lui thilania tunge mo phur ti ro chu riatani lo thung antia chumiam zia chu thlawhna hi in her koi turin ama a in khalna autopilot anti mai awang khan akong tur ni lova thlok ta ani lowa thunun tu anom nge yani ti hi an hmu dan ania tunge thunun ti lai ro chu an thethei bik lo abona hian Kuala Lumpur le Ho Chi Minh City Air Traffic Control Center te chuan an nan hlen lo thu te antar lang tel bokane flight MH370 hi shwai ko ya niyam ti te a pilot le co pilot te hian rilrulama diklona neyam ti te lokpuina tan an mangem ti te thlengin an chui to a khaltu te hi tonthriat nga to takan neya rilrulama risel lona an nei om thriat ani lo boka mani in ti hlumanga chuale ngai danoma chutiang chu thil thlendan ani tia hankok tur engma om love antia in throi koina le hlok puina lam kok theizong engma an hmulo bokane hengte wang hian atlak dana rin dan tam taka siam chuaka Russia thil ti ni e ti atangin alien in an rubawani yang ti te kholam fello dana te in rin siakna tam hle a khoi ber nge dik ti hratur chuan thlawhna tla hi zon hmunga ya
chumi lo chuan chhana pek mai theni lo thu a chui chiang tu te chuan an soi thrin ani azon na an cholsan hnu hian thlawhna ke them ni thei tur hi Africa vau kama te Indian Ocean bul nai vela somthum an chara chungzinga pathum chu MH370 ke them ninge yani ti fin fiania hei hi a omna lai tur hual zimna tanpo atangkai zui hle azong tu te pialama hian khoyange omang tia zirchian na na lo bei pol anom ve boka chungzinga chuan Richard Godfrey hi a tho hlok berte zinga mi ani tamai ome ama a Ocean Infinity in anjon trumpo khan Richard ta zirchian hi an lo be chan to hemitrum hian thlawhna ke them char alan lem lo ani kha chumia chuan satellite data te thlawhna chin riat hnung bertele adang atangte in a om theina lai tur hi alo hual zim to thlawhna tuipa atanga ngai toin tlalovin thlok ta zel sela chulai hmun chu athleng theidon ti yang chi khan Indian Ocean zau pui mai chu thlawhna tlak theina lai bi ka hian alo sor zim to amero chu azonara la chuan alo la huam zau khop maya ataka anche chuame chuan lotlina in zon mulo na rem chang kha alo la tam fe zo kane ake themani nge ti fin fia an charte tangin Richard tale hote hian zirchiana tharlam an neile a kumsan hi somni pakhata khan an ti chuaka tun naya anen non le boka tuifin ria che dana tangin heng thlawhna ke themte South Indian Ocean khoilai beratanga ron chuak nge ni yang ti zawng in an chui le ta chutatang chuan flight MH370 ke them hi latitude degree somthung pali point pakhat pathum chim lambor vela tanga ron chuak ani arinom bera hei hi thlawhna kongzo hria thein hnung berte satellite data tele ake them tuifin retin alenda na tangte in ani e antia ama khan chulai vela chona omang tia hian nautical mile za somli bial vela anrina tuna anjir chena tang chuan azad vevel enem somruk panga bial vela anrin theitone azir chena tan hian Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization ten kumsomni chung Indian Ocean zir chianna anlo nei tona data satellite manga thlithlaina te thliom dan le thil dangte an manga hetiang hian aron lena niang titurin trum sing riat sang ruk zali velngot mai enchinan nein ni sang khat chuang anjir chianga thlawhna ke them somthum chuang kha mun somni pahnia kumthum chungin an chara chungzinga MH370 ke them ninge yani ti an fin viate kha ari zong te ante in an data nen te an han khai khin boka chutianga uluk maya anjir chiana mangin asor zim na chu an nei ta ne hewang hian Ocean Infinity te po an phur zual sot nina langa tunang reng hian he thlawhna tlak na mun hi kan la hnai ngai lo ante a Malaysia sarkar point finfiana tharlam deule bo zui tla ka om chuan kanin hong rengania anti chu atakin an kalpui ve bokane December ni somthuma an thar thole tur hi kumin kumtir lama an pam trul tak chhun zom na tur ani thunga Ocean Infinity te hian April thla hunenge mo chen chu an lo zong to a mase khom danin azir lawa wangin an kalpui hlai thei talawa hemikara hian Richard te zir chian na en non tele mithiam dangin a om theina lai tur an zir chian na mangte in om na lai tur hi nasataka sorji mani ta zela base na tharnen December ni thuma hian an thok chuak le don ta ne hetia an chunzom le tur hi Australia China le ramrang rang te chuan an thlop thuan puanga thlawhna chuang mi zahni chuang te omdan hi chinriat lovina om topania an chung te tan base na thar ani thuan soya an thil ton zong zong te tangin an chung te omdan hi chiang takin thre thei se he thlawhna hi zon mu nge ni se tin an soya ne an chung te hian kumsak ni le som paruk khan Madagascar ake them a om nia hriain an lo zuk zong to kumtam takaliam hnuwa po engtia che sual nge ni ti hriat duna alare tak tak theilowa tuna an zong muangem tia hian an beiseina an dale me kane